Hawngzali 40 thubuai kal zelah Dinthar vengah mipuiin anmahni kuta hremna an lek kan hmu a. Hei hian thuk tak entir a nei piah lamah ram dangin tharum thawhna hmanga ruihhlo tawlhna an lo ven tawhna leh a nghawng chhuah te pawh khaikhin thei tak a nei a, i sawi teh ang. March thla a Zokhawthara ruihhlo tam tham tak mai Hawngzali 40 ngawt mai an man kaihhnawihah sumdawng Henry-a an man tel a. He thil thleng hi kan sawi tawp hlei thei lo. An dawr nena veng khawtlang hruaitute chuan an dawr ti tawp turin an ti a. Chumi hnuah an chena veng lamah mipui an inhawr khawm zui ta kha a ni a. Ruihhlo tawlhtu YMA in an ensan tih te, veng atanga hnawh chhuah tih te hi chu kan hre fo tawh thin a. Tun hi mipui thinrimin ruihhlo tawlhna in hnamhnawih a puh chena in an tawng hmasak pawl tak ka ni awm e. Ruihhlo tawlhna kaihhnawihah hian kan sawi fo tawh angin danin a duh khirh em em a, a man tu lam leh a khing tu lamin an tih tur an lo tih loh te, an tih loh tur an lo tih te chu defence ukil lamin tan chhanah thiam takin an hmang a, a thiam lo ngei pawh an chhuah leh nelh te ngai thin. Tun thubuai pawh hi engtin nge inher dawn tih chu la hre lo mah ila. Ruihhlo tawlhna avanga kum 10 lung intang tura chung thurel hi thil thleng zing tak erawh chu a ni lem lo a. Henry-a te chung thuan relna tur Champhai Court-ah nikum khan kum 10 lung intang tura tih an lo nei tawh a. Tun kar tila niminah khan pakhat chu kum 10 tang tura tih a ni leh bawk a. Chanchin thara ruihhlo man kan hmu zo zai te ngaihtuahin dan hmanga thiam loh inchantir hi thil har tak a ni tih a lang thei a. Tuna mipui chetna hi tam tak chuan hremna a tawngah te pawh kan ngaihsak niin a lang a ni. Ruihhlo do hi a har bawk a ni ang, hmerem tumna hian tharum a tel deuh ngei ngei a tih thei a. A dona deuh te kalpui dan phei chu mihring dikna chanvo humhalhtute dem hlawh tak tak, a then phei chu dikna chanvo an tih tawp rawk rawk te a ni ve nawk mai a. Mizoramah ngei pawh tharum nen ruihhlo kan do tawh a, a tha tawk lo kan ti a, tharum tel lovin kan do leh a, dan hmanga hrem turin dan a khirh bawk si, tunah tharum lamah chuan kan lut leh ta mek nia a lanna lai te pawh a awm a ni. Tharum hmanga ruihhlo do zinga a hlawhtling ber anga an sawi thin chu El Salvador President hlui Nayib Bukele-a hmalakna hi a ni ta awm e. El Salvador hi misual rual hovin an awp thin a. Heng misual rual te hian khawi emaw laia zirlai pawl emaw te pawh an inti ni mai thei e. Sumdawng hnena sum dil an ching hle a. Tihluihna ah sum inchhuhsak hi an sum lak luhna lian tak pakhat a ni a. Chubakah chuan ruihhlo tawlhna lam an khawih tel bawk a. El Salvador hi khawvela ram him lo ber te zinga mi an ni pha hial. Bukele hma hian misual rual te hnawh darh tumin sorkar chuan tharum a lo hmang tawh thin a. Police leh sipai te pawh a lo tir chhuak fo tawh thin. Mahse misual rual te an rem tak tak thei lova. An intel khawm tha lehin an chimawm a reh tak tak thei chuang lo a ni. An ram chuan President atan Bukele chu kum 2022 ah khan an nei a. A laltirh hian misual rual kaihhnawih avangin mi 87 in nun an chan a. Hei hi Bukele chuan remchanga laiin State of Emergency puanna atan a hmang a. Emergency hi khuarel chhiatna te an puang thin a. Tun hi misual rual avanga an puan vawi khatna niin an ram rorel pawlin an pawmpui bawk a. Thla khat atan emergency an puang chuan thla 20 chuang a awhin chutiang chuan an pawt sei zui ta a ni. Emergency lai chuan khua leh tui ten an ram danpuiin dikna chanvo a pek te hlihsak a ni a. Chung zingah chuan chung thurelna a an thlavang hauhtu tur legal defence neih ngei ngei tur tih te chu a rawn thiat a. Mipui vei va dan an khuah khirin police ten mi an man kawngah zalenna zau zawk an pe bawk a. Hetiang hian misual rual te leh a inhnamhnawih anga lang dek dek chu an han khawm ta hmiah hmiah mai a. Emergency an puan atanga thla hnih chhung lekin mi 33,000 ngawt mai an man hman a. An man te lah chu bituk chin awm lova hren theih an ni bakah man turin arrest warrant tiang bawr vel kha a ngai lem lo a. Court-ah darkar 72 chhunga kalpui ngei ngei tur tiang te kha a tel bawk si lo nen. El Salvador sorkar chuan misual rual nia hriat te hi a man khawm hneh hle a. A man zingah hian inhnamhnawih lem lo te pawh an tel furin a rinawm a ni. Court a inrawlh tak lovah te, mihring dikna chanvo humhalhtute thu a len tak tak lovah te chuan an inhup hle hne ni tur a ni. An ram chanchina misual rual leh ruihhlova sumdawng thinte tawmim ber tum a ni a. A hmaa misual rual ho thunun thin kawtthler leh vengte chu zalen an ni thei ta a. Sorkar hian tanin lianpui mai heng misual rual khungkhawmna tur te a sa bawk a. Chutah chuan misual rual zinga tel te chu an dah lut a. Tun hnaiah US atangin El Salvador misual rual an thawn haw nih kha. Khang mite pawh kha an tanin tharah hian an khung nghe nghe ni. Misual rual te hi rei zawk tang tura tih an ni a. Chung thurel thei chinah kum 12 an huam tir bawk a. Bukele hian rorelna khawl kil pathum, executive, legislature leh judiciary te ah thlawpna a dawng tha a. An rorelna inah hneh takin sorkarna an siam bawk a. Chungte avang chuan an duangin dan an siam tha a. Court-ah roreltute an thlak kual bawk a. An judicial system thlengin misual rual te thiam loh chantir theihna kawng awlsam an rek a. El Salvador, misual rual hlauhawm tak tak rawn chhuah tanna ni thinah khan misual rual zinga mi ka ni inti ngam an awm tawh mang lo a. Ruihhlova an buaina pawh a network an chhut chah miau avangin an rem pha duak niin an sawi. Hawngzali 40 hi El Salvador-ah chuan ni sela, a chung thurel nghak lovin thiam loh changsa tur a ni dawn tihna a ni ber ang chu. Philippines-ah kum 2060 atanga 2022 chhunga an president Duterte hun lai phei chu ni se, an thi fai phiar thung awm e. Kum 2016-a thu neihna a chelh hnuah Duterte hian ruihhlo dona kalpui a. A tirah chuan lawm a hlawh hle a, ruihhlo tawlhna a do rem tak lova leh remchang atana ruihhlo dona hi a hman mai mai avangin dem a hlawh hle thung a ni. Philippines hi keini ang bawkin ruihhlo avangin an buai hle a. Duterte hian president a ni atanga a tum ber chu thla thum atanga thla ruk chhunga ruihhlo leh a tawlhna kaih hnawih ti rem a ni a. A thu pawh a rum khawp mai. Ruihhlo ngawlh vei hria ni chuan that rawh tih hi ni tawp mai a ni. Ruihhlo dovin hma an la tan ta a. Police te chuan ruihhlo khawih thin te leh a zuar te chenna an dap a. In pe a, an ruihhlo khawih thin te inpuang turin an ti a. Inpuang tha duh lo te chu kah hlum an ni tawp mai a ni. Finfian a awm lem lovin tlangkam titi atang tein rinhlelh zingah tel an nei nual a. Heng mite man an tum chu an lo tan avangin police ten an kap hlum ta tih a tam hle a. Mahse hnuah tam tak chu ral thuam pawh keng lo, an muhil lai an kah hlum an ni tih te hmuh chu a ni a. Police te hi a rawl ralin a chet tir nia sawi te pawh a awm hial. Ruihhlo tawltute leh ngawl vei kap hlum tur hian police te chuan a hnuah kua tan nei a. An hlen chhuah that dan a zirin pawisa bonus te thlengin an dawng a lo ni a. Ruihhlo kaihhnawih a kah hlum an neih chuan thiam changsa an ni nghal bawk a. An president chuan police te chu ka hum ang che u, thiam loh inchang a nih pawhin ka ngaidam ang che u tiin mipui hma a sawi piap piap thin a ni. Philippines sorkarin a tarlan danin Duterte-a ruihhlo beihna hian mi sang ruk vel an thi a. Mihring dikna chanvo humhaltute erawh chuan mi 10,020 vel a ni ang an ti a. Chu ai pawh chuan an la tam zawk mai thei a ni. A sawiseltute pawh an zuah chuang lo a, tha a vau leh tha tak te pawh an awm nawk mai a. An tihhlum zingah hian ruihhlova inhnam hnawihna nei lem lo te pawh an awm nual nghe nghe a ni. Tharum an hmang na bawk a, ruihhlo a tawm tawk tawk ang chu tia rinna erawh a takin a thleng ta lem lo a. Rethei ten an tuarna em em tih lovah chuan tual chhunga ruihhlo tawlhna tlemin a rem ve deuh a. Ruihhlo tawlna bupui tak tak erawh chu a nghawng pha chuang lo a, kawng tam takah thisen a chhuak thlawn mai mai zawk a ni. Tharum hmanga ruihhlo do hi khawvela ruihhlo siam chhuaktu lian ber te zinga mi Colombia pawhin hun kha leh chen kha an lo kalpui tawh a, a rah chhu erawh chu a ropui lem lo a. Uribe hun laiin a ni a, a hnua an President Juan Santos-a chuan kawi thlak thei ang tiin Tharumaia inremna a aupui ta zawk a. Kum 2016 khan ruihhlo tawlhtu lian ber leh helpawl FARC te nen inremna an nei a, a neizawnna tur kawng dang a ngaihtuah tel sak bawk a. Tharum hmanga ruihhlo tawlhtute um zui aiah an sum leh pai a um zui sak ta thung a. Ruihhlo tawlhtu lian tak tak te sum chet velna a chhut chah sak a. Hei hian awmzia nei hle. Ruihhlo dohna hian a ruihhlo an man chuan a dang an siam chhuak leh ang. Mahse an sum chet velna chhut chhiat sak chuan an sum dawnna a kal thei lo ve an ti thin. Chu chu Colombia hian an hmang tangkai ta a ni. Kan ramah chuan sum leh pai chet velna hi chhui hleih theih a ni lo nge ni. Ruihhlo tawlhtu sum an hreng tih lam hi kan hre khat khawp mai. Tun Hawngzali Sawmli-ah pawh hian engchin nge ruihhlo sum hmanga a din ni ang tih te kan inrinsiak a. Kan sum lak luhna leh kan sum nei zat hriat theihna hi mumalin a awm bawk si lo nen ruihhlo dona tha ber ti zinga mi an tih chu kan hmang ve thei ta rih lo a. Hawngzali Sawmli ang deuha midang rinhlelh te pawh kut man an awm bawk si lo a, chutiang chuan an sawi tihah hian kan tawp a la ngai ta zel chu a ni ta rih e.